Thui tak ka tlan hnuin helai hianin hmun nuam deuh mai ah tui hna tha em em mai tui thianghlim tui fresh zo tui thiang ka in dawn a ni hei tui hi a fresh em em mai a thianghlim heti hianin eh tui tlang hemi hemi chhak lam atang hian an luang that a tun hi February hi 13 a ni a eh tun ang hunah pawh eh thalva ek char kan tih hunah pawh khan hei a kang lo a ni helai tui hi chu helai chhak lampang khi Dampa ngaw Dampa Tiger Reserve vek a ni tawh a helai khi. Heta tang khian tui thianghlim em em mai kha helaiah hian a rawn luang lut ta chu chu an lo dawh an lo siam a hei a tui pawh a vawt nuam khawp mai umm a vawt tha har har hle mai thianghlim bawk si a tihianin zin mite tan pawh in inchia daihna hmun tur tha tak mai hmun tha ni reng mai a ahh bakah helaia. Helai ram hnaia awm, helai tuikur hnaia awm te hian an ti bawlhhlawh vak lo niin a hriat a, aah pawh ni se kan in vel dawn a ni. A bawt tha reh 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 mai zo tui thiang dik tak a ni. Chu sava tuk loh tih te hram loh loh mai sava chu la tam a ni helai pawr velah hian chuan helai hianin Chawlhna nuam tak mai thut hahdamna tur hmun an lo siam a, hei an siam tha khawp mai. Zo tui thiang em em vawt tha raih mai inzawh hnuah helaia han thut hahdam dawn hi chu a nuam dawn a ni. Chutah ngaw boruak thianghlim tak fresh tak mai kha ti hian a rawn kal a, chuan khilaiah hianin helai bawr velah hianin sava an thlan nuk nuk reng bawk a. A beng a tleiin a nuam a ni helai hmun hi a piah lawkah sawn phul dung sei a awm a phul dung sei khaw thlen hma lawk a ni a helai hi chu kan sawi fiah ang a chuan tah hian zo tui thiang tui vawt tha reih rawih tak mai a awm a ah tha a ti dawm sawng sawng a ni tih kan sawi duh a ni awle ka lo a naktuk hi Valentine's Day a ni a Valentine's Day hlim taka hmang vek turin an zavaiin. Duhsakna ka hlan a chu in tha vek ula.